Finna tel lo thiamna a awm ngai lo, ziaktu nula Zothanpui Ralte. Tun hma kal ta atanga tun hun han thlir hian mihringte hi kan changkang tawh em em a, finna leh thiamna hmangin thil tam tak siam chhuah leh hmuh chhuahin a awm a. Hmanlai huna sap kan tih mai thin ten an lo neih ang te kha keini Zonu leh Zopa naran pawhin nitin nuna kan hman leh neih te a lo ni ta zel a. Tunlai khawvelah hi chuan finna leh thiamna hmangin a tlanin kan intlansiak tawh a ni ber a, heng te hi finna leh thiamna in a rawn thlen chu a ni dawn lawm ni kan ngaihtuah thin em? Hmanlai hunah kha chuan Damdawi thiamna pawh a la hniam em a, doctor te pawhin theih loh nia an ngaih tam tak chu mihringte thiamna hmangin hmanraw tha leh changkang, mihring tha pawh ngai lovin a lo chhuakin kan hmang zel ta a ni. Rual u zawkte sawi danin Apollo 16, July ni 14, 1964 a thla a an inkah kai dawn tum khan veng khat parawn awm thei deuh ten thla a lawn theih chu awih lovin Midangte nen ar an lo inchawipui ngam an ti a, mahse chutah a awih lotute pawn a dik zia an hmu leh tho a ni an ti. Chutiang zelin mihringte pawh sang tak tak an zuangin ri tak tak an chawi thei ang tih kan rin loh thin chu an in uihli perh zeuh zeuhin motor leh thil ri tak tak pawh an lo chawi thei ta. A bikin hmeichhe awm nem zawkte tan pawh tih theih loh hi a awm tawh lo. Mipa aiin tharumah chuan chak lo zawk ni mah sela an ti thei ve zel tawh a ni. A bikin zirna kawng leh biakin inkhawmah pawh ni se hmeichhiate hian hma kan sawn zia kan hmu ngei ang. Tihdamna lamah pawh hma kan sawn nasain phai lamah chauh tih theiha kan ngaih thin kha tunah chuan kan Zoram ngeiah pawh tih theih a ni ve ta a ni. Amaherawh chu thiamna ringawt chu finna a tel loh chuan mihring tan thil hlauhawm leh rapthlak tak a ni thei tlat mai le. Finna tel lo chuan thiamna chu a awm thei meuh mai. Mahse, a tlan khalh ve theih a ni. Mihring tana damdawi an siam chhuah leh virus hlauhawm tak an hmuh chhuah te, ral beihna atana thil hlauhawm pui pui an siam tawh leh siam mek te hian a siam chhuaktu te meuh pawh a ti ral khel zo ta vek mai le. Kan thlai chinna atana tangkai leh pawimawh hlo tur chi hrang hrang an siam chhuah pawh hi finna nei lo kuta a awm chuan a lui dung uih ta hluah hluah mai thin. Mithi uih loh nana an sawngbawlna atana an hman thin pawh sum duh leh ngainat avangin midang tan pawi tur pawh kan ti duh ta zel niin a lang ta. Damdawi, natchhawkna atana an siam chhuah pawh mahni nawmsak duh vangin leh chhungkaw tlak rana thlentu niin mahni inchhung ti nuam lotu ah leh buaina siamtu ah kan tang ta zel si a, a pawi tak zet a ni. Khawvel leh a chhunga chengte hian nunphung pangngai leh khawsak dan tur Pathianin a rel kalh zawnga kan awm leh kalh apiangin kan chungah harsatna, manganna leh buaina a lo thleng thin. Entir nan, mei chu kang thei tura satna nei a nih miau avangin kan kut kan rawlh chuan kan kang mai dawn a ni. Chutiang zelin Pathianin kan taksa hi hmanrua tel lova thlawk thei tura a duan kan nih loh avangin chu dan chu kan zawm leh awih loh chuan kan tuarin kan nat phah mai thin. Mahse, finna tel lo thiamna chauh hmachhuana Pathian leh mahni mihringpuite duh loh leh huat zawnga kan awm a nih chuan manganna leh buaina hlir a ni thin. Finna tel lo thiamna chuan khawvel a ti mang angin a ti ral khel thin a. Finna ngaihsan lohna hmunah chuan taimakna, felna, hawihhawmna, huaisenna, chhelna leh thatna te pawh hi mi pangngai hnuai lam thawmhnaw ang leka ngaihna a awm thin. Huaisenna meuh pawh tharum hmang chauha teh a nih chuan thinlung a thlamuang zo thin lo. Lalpa ṭih hi finna bul a ni. Tih chang thlana neitute chu mi hausa leh rethei te pawh ni mah sela, an nun chhungril chu a hausain an nun a hlim ṭhin. Mi mawl te, engmah thiamna leh finna pawh nei lo ni mah sela, Lalpa a ṭih tlat chuan Lalpan a ti fing ṭhin. Chutih rualin fing tak leh thiam tak pawh ni ṭhin mah ila, Lalpa kan ṭih loh chuan kan thiamna leh finna ringawt hian sawtna a nei ṭhin lo. Thiamna avanga hna sang tak tak thawk te leh thiamna nei lo mawl mang tak pawh ni ṭhin mah ila, kan nun ṭheuhah hian thil hrang hrang kan tawngin hmasawnna thar kan chingin kan zir chhuak zel a, a ṭhatna lai a tam hle mai. Chung chu midang ten an zar kan lo zo ve zel bawk a, kan la zo zel dawn a nih hi maw? Tah, thinlunga Lalpa ṭih tlat tute chuan an finna leh thiamna hmangin remruatna felfai tak nen rorelin thuthlukna an siam ṭhin. An rorel pawh a fingin an rorel te pawh a fel vel vek ṭhin. Khawvelah hian Lalpa ṭihtute hi mi vannei ber, hausa ber leh mi awm ber te chu an ni. Lalpa ṭih hi finna bul a ni.